ole kan channel a kalo lom le vek chawa tun trum kan video ron ti lam tur chu hey American airline call achat lawa wanga passenger te mang ang tak le thabar taka antlan chu ana video kan ron ti lang dona chu chu hei kan han in ho dona ni American airline jet Denver call achat lawa angin passenger te man mo taka lak chua ani a Denver International Airport American thlona thlok chuak tur landing zar malfunction wangin passenger lak chua ani a hei an thlaphang hle a an khongai thla om hle mai a lo om don hle ni ti kha a video han en atang po hian a hriat theini tuna hian CNN report dan chuanin American Airline flight 1685 Denver Charlotte North Carolina pantur chuan asoi danin thlona thlo chua don hian landing gear fellow awmawangin passenger mi za somruk le thoktu thlona thoktu mi paruk chu man mo taka lak chua ani a tuna hian a video hi lo han enang an khongai thlak tak zetani hei mai khu ron chuak to mai boxia chuanin keini po ni ila a hlau thon om em don ni thlona kha apuak marang ti hlau thong reng reng khan kan omanga ti khan a then phei chu atom bili lokin antla nok me a then chu kha thlona an han chua chi an han tlan khan a chuat rual lo lai ati khan an han tu an ngal te po khan han so nok ani mela kha a hlau thon om em ani an khongai thla om tak zet he tiang chiat na hi thlona a hia po hian kha man ni po khan in thlona travel Indian airline te khatiang khan harsan na oma he mi te hi an van nei khati em a thlona hi thlok chuak man chu ni seng chuanin an buai hle don ani chuanin mi engzange an thiang mi engzange an boral don ti po a hriat theilowa thlona a chu ma in ti hiam han chekman rama ta khan mi pui passenger mi za somruk le a chunga thok thlona thok te mi paruk chu dam takin an chuak ani chianna alo thlen rualin alom om an lompui om tak zeta ti kha kan han soi non le ani chu wangin khovela hian chiat ne rap thlak tak mak tak te hi athleng zel athleng chhomek dona he mi te po hi an nun na chan hi ma om hi an lompui om tak zet ani ti kha kan soi ni se ole ti khan kan en thei kan han en du to kha zong kha kan han ti lan thei chu ni mai se You okay? No, he's not.